Hmun hrang hrang atanga INP Mizo channel lo ngaithla thin tute inzain ni thar chibai kan buk a che u. Vawiin hi ninga ni March thla ni hnuhnung ber a ni a, dama in lo awm kan beisei. Nimin lamah khan Min Aung Hlana Military Council chuan township huam chhungah jet fighter in bomb a thlak nasa hle a, thi leh hliam an tam hle. March ni 30 nimin chawhma dar 11 vel khan Thantlang Township, Thantlang khawpui atanga hnai te, Khuafo khua chu jet fighter pahnihin bomb an thlak a. Nimin tlaia chanchin kan hriat hmasakah kha chuan Khuafo khawmi mi sawm aia tlem lo chu an thi chiang ngei tih confirm a ni a, midang 20 velin hliam an tuar tih a ni. Thi zingah hian nu pahnih leh naupang pahnih an tel a, tin, Pastor Zamuanga fanu pahnih leh a tute pahnih an tel tih a ni a, chhungkaw khata mi pali boral an awm tihna nih chu a pawi tak zet a ni. Thi leh hliam hi hei ai hian an la tam mai thei bawk. Hetia nimin lama Thantlang chheh vel Mi-35 leh jet fighter in an kap ta chiam mai hi sipai tactic pakhat a nia rinawm. Tunah hian ṭal leh a chheh velah sipai eng emaw zat hma nawr thei lovin an tawm reng a, heng ho hian zalen deuh zawka hma lam an pan theih nan sipai lam hian hmun dangah hma an la a ang hle a ni. March ni 30 nimin vek chhun lai vel khan Falam khawpui chuan chunga sipai kem atangin ralthuam lian laipui vawi nga lai mai an kap a, chanchin kan hriat danin thlan rawn lam hawiin an kap a ni. Khaw chhungah ralthuam lian a tla a, chenna in chhia pawh a awm niin an sawi. Khaw mipui hliam tuar an awm leh awm lo erawh chiang takin an la sawi thei mai lo. Zan hmasa March ni 29 zan pawh khan Bual khaw lam hawiin an kap a, mahse khaw chhung an kap fuh ta lo niin Falam lam media ten an sawi a ni. Ṭal khua aṭanga kal chhuak sipaite chu nimin tlai khan ṭal leh tlangzar inkar Melbourne 60na thlen hma deuha riah an tum ni awm taka a lan thu media lamah kan hmu zui a, an riah pawh a rinawm e. Nimin tlai khan sipai lam chuan RPG-in kawngpui kam tuak an tawngkah nasa nia sawi a ni bawk. Tin, kan news hmasa kan sawi tak kha a aia chiang deuh an sawi kan hre leh a, A aia chiang ti ila thu chhuah la awm chiah lo, a hretute sawi chhuan kal kual zel a ang a. An sawi dan chuan sipaite hian motor kawngpui zawh lova tlang kawng, ke kawng an zawh zawk tak avangin CNA leh CNDF lam pawhin tih dan, tactic, an thlak ve ta a. An lo channa lam atanga tawlh kirin sipaiin ke kawng an zawh lai mekin a zawh ve lo. Motor nena lo awm ho an kah chilh ve ta thung ni awm tak a nia. News hmasa sipai 13 chu an phum ngei nia kan sawi kha kha mai ni lovin sipai hi 24 aia tlem lo chu mipui sipai leh hnam sipai te hian an lo suat tawh ni awm takin an sawi a ni. Hei hi a dik ngei e, phei chu kan ti ngam chiah lova, nimin lama sipaiin thlawhna an chelek dan nena han hmeh belin sipai zingah thi an awm tam ngei a, hetiang hian thlawhna an ruai leh ta niin a ngaih theih a ni. Tidim Township huam chhunga Mualhlum khua ZRA camp chu March ni 30 nimin khan CNA leh CDF Hualngo ram ten an kap a, ZRA lam thi leh hliam awmin CNA leh CDF Hualngo ram te zingah thi leh hliam an awm lo niin an sawi. CNA leh an thian ten vaka an tum hi sawi a awm lo na a, ZRA lam hian lo hre sa ang maiin an lo chang ve a, an dinhmun hi chiang taka hriat a ni lo na a, CNA nena inhnim hnai deuh ten an sawi dan chuan ZRA kem an hal kan sak ni awm tak a ni. Kar hmasa lamah pawh khan CNA leh ZRA te an inkap tawh a, chumi tum chuan ZRA sipai pakhat a boral. Tunlai hi Letpan chhawng lam pawh boruak a tang thar leh ta tlat mai a, chanchin kan hriat danin Letpan chhawng veng thlang lam thlan mual chheh velah mipui sipai ten hmun an khuar a, an thlang lawk Chianta chi khawluah sual sipai an awm ve bawk a, an in ep reng a, inkap mai thei dinhmunah an awm mek a ni. Letpan chhawng chheh velah hian nimin tuk dar sarih vel khan an inkap tawh niin Zalen Media chuan a sawi. Mipui sipai lamin Letpan chhawng piah khua nena inzawm deuh reng Zonuam khawmite chu a thei thei tlan lailawk mai turin an hrilh ni awm taka sawi a ni a. Hei hi a ni chiah em tih kan confirm lo nain Zonuam khawmite erawh Tahan lam panin an tlan deuh vek a ni. Letpan chhawng khawmite pawh a tam zawk chu an tlan ni awm takin khua a ṭhing ta hle a, mipui sipaite him nan kan ṭawngṭaina kan hre reng dawn nia. Nimin piah March ni 29 chawhma dar 11 rik dawn vel khan Sakain Region, Thichain khawpui atanga kal chhuak lunghlu phur motor 43 zet chu kawng lakah PDF lamin tum hnih an lo bawm a, sual sipai 15 an thi niin Takawng PDF ten an sawi. Nimin piah tho zan lam dar ruk vel khan Sakain Region, Ayado Township-a Chuipakan khua chu indona chhuah thu sawi tur a awm lo na a, sual sipai ten an hal leh a, a khawp pumin a kang ral vek a ni. Sakain Region, Minmu Township, Minmu leh Mungyua inkarah March ni 29 zan hmasa khan sual sipai motor tum li bei a ni a, sipai an thi nual a ni. Sipai te hi 40 vel nia sawi niin Minmu leh Wanpi khaw inkarah te, Wanpi khua leh Alakapa khaw inkarah te an lo lam bun a, sipai 13 aia tlem lo thiin hliam tuar an tam hle. Sakain Region Kanbalu Township-a Ale Khung khuaah March ni 29 zan khan sual sipai khalaia 137na sipai te an riak a. March ni 30 nimin tu khan khua an chhuahsan leh ta a. Chutia an chhuah lai chuan kalkawngah ral tlan mi pakhat kum 22 mi hmuhin a lu parh vek khawpin an kap a, mipa tleirawl kum 13 mi inphen nan an man zui bawk. Hemi hma March ni 29 pawh khan chhiattin sipai kema awm te leh Piusawṭi ten pawngna nge khua an hal a, chenna in kua leh leilet khawl pakhat chhek in pathum a kang ral a ni. March ni 29 nimin piah chawhma dar 10 vel khan mipui thlai hnah leh thlai rah laksak a Pakhuku khawpuia kalpui sipai leh Piusawṭi an vaia 80 vel chuanna motor 20 chu Pakhuku Township-ah Kando khua leh Ngyongjitpin khaw inkarah bomb hmanga beih an ni a, engzat nge thi tih lam sawi a awm ta lo. Chung ho vek chu March ni 30 nimin tuk dar kua vel khan bomb nawn leh an ni a, chhun lai vel khan drone hmanga bomb chhunzawm leh niin chutah chuan sipai pali an thi. PDF ho hi an duh aiin an che tha chiah lo nge maw ni, sual sipai thi an tam lo tlat mai. National Unity Government, NUG, hnuaia PDF, Sakain District hnuaia PDF First Battalion-a an Battalion Commander Ku Wei Phyu Shan, Ku Tarzon tia koh chu sual sipai ten thatin a lu an la a, an kalpui ta niin nimin tlai khan an sawi. March ni 30 nimin tu khan Myong Township-a Suelei U khaw chhungah sual sipai Ghost pawl te kha an lut a, mipui hum pahin PDF lam chuan an lo kap a, an ralthuam leh mihring an inthlauh tak em avangin an Battalion Commander hi a boral ta a ni. Chu chu sipai te chuan a lu lak sakin an kalpui ta niin Myong Union Army pawla an hotu pakhat chuan a sawi a. Nizan khan a lu tel lovin a ruang an hal ral a ni. Min awnghlana sipai thenkhat hi terrorist pawh ni mai tawh lovin Milula an ni ta ringawt mai a nih hi. Nimin khan Kani khawpui atanga kal chhuak sual sipai kah an ni a, sipai pahnih an thi bawk. Makui Region Salinchi Township-ah Kinpun chhum khaw bulah March ni 28 khan indona a chhuak a, sual sipaite leh PDF pawl hrang hrang an inkap nasa hle a, chutia nasa taka an inkah hnuah sual sipaite chuan Kinpun chhum khua halin a khaw pumin a kang zo niin nimin khan an sawi. Naypyidaw lam pawh zawi zawi chuan PDF te hian an hnaih ve hret hret niin a lang. A khat tawkin RPG ralthuam lian tih ang chi hi an kap lut ve thin a. March ni 27 tuk dar ruk chho vel pawh khan 107 millimeter short rocket pahnih an kap a, marawh chu eng em a awm lo a ni mai thei. Pinlawng lamah thla khat chhungin sual sipai 200 chuang an thi a, Zachuangin hliam an tuar. Shan State chhim lam leh Karenni hmar lam inrina Pinlawng lam hi tun hnai khan indona a nasa hle kha nia. February ni 24 atanga March ni 30 thleng 1007 Mubye pdf te, Phekhung Zone KNDF te, 1001 Mubye pdf, 1002 PK pdf, PNDF KK, Dimosu pdf, Dimosu Local pdf, 1009 IPDF leh 1008 SSRY te pdf pawl hrang hrang tang hovin sual sipai an kah rawn nasa mai a. Heng hun chhung hian sual sipai 200 chuang thiin midang za chuangin hliam an tuar niin an sawi. Tangrual lam hian ralthuam an la nasa a, tin mipui sipai 10 an boral a, midang 15 aia tlem lovin hliam an tuar ve bawk. March thla chawlh kar khatnaah khan sual sipai ten an chet chhiat vang te pawh ni leh mai thei a, Nanning khua Buddhist puithiam pathum telin mi 22 rawng takin an that a, khua an hal zui bawk. Indona a nasatna lam a nih avangin jet fighter in vawi 26 lai mai a kap bawk a, raltlan awmna lam pawh ralthuam lian an kap zui zel a ni. Pinlawng Township leh Phekhung Township inrina lamah hian nimin lam thleng pawh khan sipai an inchhawp belh zel a, laipui an kap deuh reng bawk a. Pdf lam hi ralthuama tanpui an ngai niin 1007 Mubye pdf ten an sawi a ni. Mon State, Bilin Township-a Alule khua March ni 29 nimin piah chawhma dar 10 vel khan KNLA leh an thianten Min aw hlana sual sipai motor an lo lam bun a, sual sipai thiin hliam tuar an thahnem hle bawk. Sual sipai te pawh chuan kawngpui dung tluana an mihring hmuh apiang an kap nghal zel a. Alule village truck huam chhunga mi Wanpadung khua ah kum 55 mi nu pakhat kah hlum a ni. Chin state lam bakah Kachin state Suiku township ah pawh thlawhna in bomb a thlak. Suiku township hi telephone line tih chhiat niin March ni 30 nimin chhun lai vel tho khan jet fighter in Manwing khua a bomb a, chenna in hnih a bomb kang a. Chu mai bakah Tatma 88 hnuaia khalaiah sawmna, 77 na leh 88 na sipai ten khua an hal niin an sawi bawk. Khaw chhung mai pawh duh tawk lovin leilet lama thlam chenin an hal ta zel a ni. Nimin March ni 30 khan NUG sorkar chuan warning thuchhuah a siam a, chu an thuchhuah chuan President Duwala Sila tawngkam an sawi chhawng a. President chuan, Min aw hlana sual sipaite leh police te chu Zawlnei Gatan Lal Davida duh a thlan tir ang mai khan duh thlan tur chi thum a chhawp sak a ni. Chungte chu min aw hlana hum tumin in thi ang nge? International Court ah in inlan ang? Nge mipui lama pakaiin him takin in awm ang tih te hi a ni. Myanmar Spring Revolution chuan kum hnih a pumhlum ta a, meizang a inhlap chho tha em em mai a. Engti kawng pawhin sipai hian a hneh tawh dawn lo. Federal Democracy System lam tluang zawh turin a inpuahchah mek a ni. Chuvangin tuna min aw hlana sipaite leh police hnathawk mek te pawh mipui lama in pakai vat vat a tul a, hun hnuhnung ber kan thleng mek a ni, President chuan a ti a. Hetiang hian a sawi zel a, Min aw hlana leh sipai lal ho hnuaiah hian Myanmar military sipaite hi civilian thah leh mipui rawk, mipuite tana terrorist dinhmunah an ding ta zawk a. Chuvangin sipai leh police te hi a rang thei ang berin mipui lamah pakai ang che u. Ram chhung thil thleng dik tak hre thei lo turin chanchin dik an hup beh sak che va, inthluak an suk sak che va. Chuti chung pawhin inhriatna thiang tak hmangin thil awm dan in la hre thei tih hi sipai leh police, CDM lama pakai tam takin an entir chiang hle. Tuna inhmachhawn mek te hi Myanmar ram puma Revolutionary Army pawl hrang hrang te, pdf pawl hrang hrang leh Local Defence Force hrang hrang te mai an ni lo. An hnungah anmahni thlawp tlattu mipui kan zavaiin kan awm a ni tih hi inhriat ka duh. Tuna inngaihsan em em military sipai tih hian a hming a pu zo tawh lo. Kawng engkimah a tlu chhe tawh. Civilian ten ralthuam an ken theihna tur dan siam a ni te, ethnic hnam hrang hrang inkara inrem lohna chi tuh tumna te, kum upa Pensioner ho an hna koh kir leh an ni te han en hian Sipai Council hian thil a ti thei tawh lo tih hi a chiang em em mai a. A ram mipui a venhim tur te chu hmelma anga ngaia naupang leh kum upa dim miah lova a kap hlum thin te, an neih thil duh tawka an rawk leh an suasam te hi mipui te hian an tuar mai mai thei tawh lo. Tun thleng hian mipui lam chuan rilru sei tak puin mipui lama in pakai theih nan hun an la pe cheu va, chutianga lo kir leh tur te chu kan la nghak fan fan a ni, a ti. Terrorist lalpa Min Aung Hlana leh a sipai lal thenkhat hum tuma thi ta hi sipai sing thum chuang an awm tawh niin President chuan a sawi a. Hei hi INP Mizo channel lo ngaithlatu tam takin hriat kan chak kha ni ngei ang. President sawi dan chuan ram buai avanga sipai thi ta hi sing thum chuang an ni tawh a nih chu. Tin, CDM lama pakai ta sipai leh police hi sing khat leh sangli chuang an awm tawh a. An awmna leh an himna ngaihtuah avanga la chhuak remchang rih lo, remchan huna chhuak mai tur mi eng emaw zat an awm bawk a ni. Pdf leh Ethnic Revolutionary Organization pawl hrang hrang hrem an ngai a ni. Min awng hlanan a tih kha kan sawi tawh a, a inhrosak hnu tun kar tir lam atang khan sipai thi an pung leh a, kem laksak a awm leh ta nual mai. Kan sawi tak ang khan tun hnai khan sual sipai zahnih vel an thi hman nia sawi a ni a. Tin, March ni 25 khan Karen ram chhung hmun hrang hranga sipai te KNLA ten a rualin an kap a, Myawaddy Transport Zone lamah indona chhuakin sipai sawm chuang an thi bawk a. Kawkareit lam indonaah sipai 15 aia tlem lo an thi bawk. Karenni lamah pawh indona nasa tak chhuakin news hmasa kan sawi tak ang khan sipai a battalion chawpin an mang titih 90 lai thiin midang 50 chuangin hliam an tuar ti nih kha. March ni 28 khan KNU Brigade 5 ten mehkha tha kem an la leh a, khami tum khan sipai 40 chuang an thi nia sawi a ni bawk. March ni 29 nimin piah khan ram chhung hmun hrang hrangah sual sipai 60 an thi a, nimin khan 29 an thi nia sawi a ni. Khati zawng kha tun tum atana Myanmar lam chanchin langsar zual kan han sawi theih ni sela, ngaithlatu zawng zawng ten a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak a, inchungah kan lawm tak zet a ni.